Mars ni somni pasari sang ni somni pakhat inrin ni khan serchi by election nei tura ZPM party candidate pulal do machu an party ten campaign puin public meeting an buat saya hehuna hian Reverend Dr. K Thanjawa ZPM vice president chuan thu soin kangai dana chuan tun trum in thlan na hi pathian ring tu te le setana polte in beina ani ti in asoya hi mitam tak abikin MNF lamin an hel zual hle zol nei chu tir in kan local thin katam chuan ser chip bial by election hi pathian ring tu tele setana pol in be na ani Puke Thanjawa hi kumsang ni som pariat khan MLA election a lunglei south biala independent in ZPM be chanin ain candidate ve to a ama hi baptist pastor ni thi ani he in than hun la hian athu sai rampum ho palar tham le khel tur an chialem lova in thana hian vote po muthalu tuk lova MLF candidate puke pa chung le INC candidate pulal nun tharate atluk lova pathumna omen vote sang thum zali somko pani a muve ani alandanin hemitum hian ache thalu tuklo ni te poina lang tun tum athu sai ero chu aron lar ta phiana he hian ser chi by election boruak a hot ruk zia atilang chiang view bok mai tun tum pu thanjaw thu sai hi video ne la ti chhuwa ani a soini inrin ni hian zoram pum a athang chuak ngal ti ila asur omlove athu soya hian ama hi zol nei a in ti viau ni in alanga BCM General Secretary ni to ani a zol nei a in ti ve mai te po ani arin ome kaushanin lo fa a chhor ho hi anin ti beram pu viau thina ani hian kaushan rong bol na lo in mangta chu alawin ti zol nei te po ani ang amairo chu pathian be chana thu soi reng reng hi a chelam le thalam zong in ngong ani zia ti hriat tha a ami mal ngai dan soi langa party dangte setana pol anga apu mai hi atong tam lua ni in alanga chuchumi tam takin an eilo hle ZPM an tlin lo chuan mi ten pathian pol an chak love an ti mai dona in deu so na lian tak zui the ni ani lo point pu tur dang kan zong le ngei dona zo su ho ten ai khua an be khan pathian lam tang ni chung si in an tlom duai duai mai khani a achanan han chui chuan an mani diklo alo ni ti an mu chuak ani kha tuntuma hen ZPM hen chaklo ni phot chuan pathian pol chaklo chan hi in chui fe angai don ni in alanga pathian in a hoisan angai tu te an le ngei don ani lelama MNF party pathian le kan ram tan tia aw reng an lo om boka pathian pol ve anin beidon ni te poina langa serchi bela hian congress chu an san lutuk arin omlo politics hian mi ati a thei em maya tuna kan politician te hi sarkar na thok ming tha tak tak ko ran rong bo tulian pui NGO sanga ho tu lar ni tak tak te an ni furmaya fel tak tak te kha politics an han lu chi nuwa chuan an tong vai fo mai thin puti ze khan pu te tlon du luata puzoram thanga afak chiama a pathian rin thu te asoi ang hluaya apu mo chungchanga ama in evidence a phut boy ni lama assembly house a anin ti boy nge ani kha hetiang tello po hian kan politician te tan hin soitur atam te reng nen mi beng ver kan tum luata thu kan du tuilo ma thina kan politician te thu soya mi puinol pui an ne za fo mai hi a fulo tak zeta comedian stars asoi om tak hi political platform a ri thina a zialo ngot mai party sang Mizoram an oma an vai hian mi tha an kola mi chia an kolbok ti hriat a tha congress kha an no em a kum top lama phei chuan mi hlun ain mi tharin an hlok pui zoka anin ti taw rawa an pu berbia ka har ro pui si an huwa MNF an ron sarkar le a engroi an ni le lova in than le hi an tan hian hupur om takani tuna landan a hi chuan an ni ve thung hi an pu bera tong tam le lutuk boxi
ZPM pawh hi ani na taka chuan thang duh lo takan ni an hniam zawng in an thang emaw tih mai tur ani chuti chung chuan heng party ah hian mi tha tam tak an awm theva chung ho karah chuan mi duam leh sual tak tak an tam hle bawk tih kan hriat a tha a politics kan khel ani chuan thu kan sawi a ngai a kan thu sawi dan erawh FM khur hle hlawmang u